Thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tum chu ka channel a ka video upload tawh sa ka lo re-upload dawn a. Ka video ah khan mithi ruang hal dan te leh ruang hal hnua thlan siam dan te leh mithi thlarau te tana chaw ei tur an siam sak dan te ka upload a. Amaherawhchu kha kha youtube lamin H earning thei loin an siam tlat mai a, a chhan chu ruang vel an zawn lai kha ka dah lan vang a nih ka ring a, chuvang chuan tun tumah hianin ka ka lo re upload leng a, ka lo siam tha leh dawn a ni. Chuvang chuan min min lo thlir sak leh theuh dawn nia, kan sawi tan nghal bawrh bawrh ang aw ni. Awle, heng hnam te hi Tripura a cheng tribal hnam Mawlsawm kan tih te an ni a. Heng video ka siam lai hi Mawlsawm hnam te zinga mission rawngbâwl hna kan thawh laia ka siam a nia. Tunah erawh chuanin Mawlsawm hnam te zingah kan awm tawh lo a, Tripuri hnam te zingah kan awm mek a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tuna kan hmuh mek lai hi mithi ruang zawnna tur hlang an siam lai a ni a, kuang an siam ve ngai lo a, heng heng mite hi ringlo te nan Kristian te an nih vangin kuang an siam ngai lo a, mithi an in phum ngai lo a, an in hal thin a, chuvang chuanin hei hi an mithi ruang zawnna tur hlang An siam lai a nih hi. Mau hmangin an siam a, hnang an tah a, tiang hianin an siam awlsam khawp mai. A hau tak lo ang reng. Aw, sum leh pai pawh sen vak a ngai lo a ni. A awlsam ang reng khawp mai. Tihian an tah zo thawkhat tawh a ni. An tah zo tawh a, tichuan an a chhungah khuanin mithi ruang khu an mithi ruang an dah ang a, tikhan hal turin thlan lamah an kalpui mai dawn a ni. Tichuan hei hi hei ve thung erawh chu mithi tawh te an thlarau in chaw a lo eina tura an chhuar siamna tur a nia. Hei hi chhuar an siam anga chhuar chungah chuanin mithi te thlarau an thlarau ei tur chaw an dah sak thin a ni. An thih cham ni ah te leh an thih ni a tukah te an dah thin a ni. Tuna kan hmuh ang hian tiang ang hian chhuar an siam a, chhuar chungah sawn an chaw ei tur an dah sak thin a ni. Heng hi an siam dan hi zanah an siam a, dar sawm aw zan thuk zan lai la ni chiah lo vel hian an siam thin a ni. Tiang ang hianin tichuanin umm chhuarah hianin eitur chaw hi an lo dah sak ta thin a ni a mithi chhungte hian. Tuna kan hmuh lai mek hi ah mithi vui lai an mithi vui tur an hal tur a ni a tiang hian thlana hal tura an kalpui hma hianin ah an chhungte hianin chaw te an barh thin a tiang khan zial zumi an nih chuan zial te an han zuk tir a tin ah zu in mi te an nih phei chuan zu te ti han. An intir thin ni. Intir han tih lemah khanin a ka chhungah an barh lem lo a, sawtiang sawnin a ka bulah sawnin eitir ni awm tak sawn an ti thin a ni. Tichuanin eitur te, chaw te tiang khan an han barh sawh tawh hnu chuanin thlan lampangah hal atan an chhuahpui ta a, amaherawhchu sawtia Thlan lamah sawn direct taka kalpui mai lo sawn an in bul velah sawnin tisawn an ka an han kal hual pui leh ta phawt te te a ni. Hei hi ahh vawi sarih te vawi thum te a ni tlangpuiin ka hria vawi thum atanga vawi sarih saw tisawn an kal hual pui a chutia an kal hual zawh tawh hnu chuanin ahh hal atan hal tur tak takin thlan lamah te thlan lamah an kalpui ta thin a ni. Tuna kan hmuh lai ve thung hi chu an thlan a ni hei helai hmunah hianin an mithi tawh te hi an inhal thin a ni helai hi an inhalna hmun a ni a saw sawt lai thil te saw hma lampanga an lo inhal tawhna hmun a ni a khu khulaiah khuanin umm. Halna tur hmun an siam mek a ni. Tunah hian thalai te khawchhung mipui te a ho nen ti hian hnatlang kan han thawk chhuak a. Umm a halna tur thing kan fawm khawm a, thing a ngai hnem ang reng khawp mai a, lehlamah chuan a hau tak ang reng khawp mai thing hi a ngai hnem si a, heng hi umm Kristian thalai ei te an ni bawk a, tlaiah hian kan rawngbawlna hmunah hian ahh Kristian tlem te chauh an la awm a, ahh Kristian awm chhun te pawh an tangkai khawp mai ti hianin umm ruang halna te ruang halna tur thing te kan han la khawm a kan han fawm khawm a ni. Ti hianin thalai awm chhun chhun te kan thawk chhuak tha khawp mai a, a lawmawm khawp mai. Tichuanin khu khu laih khuanin tlema kum upa lampang deuh aw senior deuh ten a han ruahman a, a halna tur khulai khuanin tlemin kan han lai khuar deuh ang a, umm fit khat bawr vel fit hnih chu tling chiah lo ang fit khat bawr vel saw tisawn kan han lai khuar dawn a ni. Eh thlan thalai te ho hi kan en leh lawk ila thing an sat a aw thlan a thlan tur ka lai ve a nih hi keipawh umm ti hian kan han lai phawt a hei laih thuk a ngai lo va ah khumi kan laihna chhan tak khu umm khutah khuanin a thing thing ro alh duh tur khu khutah khuan kan dah dawn a ni. Tichuanin tilai hian a ban te kan han sawh phun dawn bawk a, a ban kan phun dawn a chhan chu thing hi chheh a ngai dawn avangin umm chhak leh thlangah hianin a ban pathum ve ve ban paruk an han phun ang a, chutah chuanin umm thing kan chhep chhoh dawn a ni. Kuti khuan kan hmuh ang khuanin umm a chhung khu fel fai deuhin ahh a finishing tur a ti fel vel mek a nih khu. Tichuan hetah thenkhatin a khur an lo lai bawk a saw ti sawnin thing ro tang Tha deuh hlek chu a hnuai berah an han chhep ta phawt a, khu khu khumi khutah khuanin an halna vap te khu khutah khuan tla a tla lut vek mai dawn a ni. Kan mithi ruang hal tur pawh a lo thleng der ta mai a, kan la inpeih meuh lo chu a ni e. Tichuanin ruang te chu lo thleng tawh mah sela a halna tur vel thing an han chhep dawn a, thalai ho pawh an fel khawp mai saw kan thahnem khawp mai tun tum mithi ruang halna turah chuanin. Tichuanin a thawkhatna aw a hnuai ber chu an han zo a, tichuan a vang zawngin a chungah a layer layer hnihna ti mai ang aw a thuah hnihna tur te saw ti sawn an rem leh mek a ni. Tlemin a chung saw chu a thing a pawh a saw a lian ve deuh tawh a, thing hi a lo hau tak khawp mai a, khawngkhur rubber te nia a hring te kan hmang a rubber te chu a hring pawh a alh duh em em mai a, khawti khuan Thing vanna hmunah chuan tih mai mai chi pawh a ni ngawt lo ruang inhal hi thing a lo ngai hnem ang reng khawp mai a. Chutah chuan thuah a inang lo a, ruang inhal dan te pawh hi hnam hrang hrang te tih dan a inang lo a, Hindu theuh theuh te pawh Hindu sakhua betu theuh theuh te pawh inang lo nuai mai niin ka hria ruang hal dan hi. Tihianin thuah thum thuah li vel ah kan rem dawn a ni tun tumah hian. Saw ti sawn tlemin a sang ve leh deuh tawh a, saw saw layer khat hnih thum li palina aw a hnuai berah khuan a awm a, chuan a dawt chiah ah a vang zawngin a awm a, a dung zawngin an rem leh a, tichuan tunah sawn a vang zawngin an rem leh a ni. Saw ti sawn one two three four tuna an rem lai mek hu layer palina thuah lina. Tichuanin layer nga kan rem hnuah mithi ruang chu a chungah khuan an han dah ta a, an rem sang vak lo va, hnuai ber nen one two three four five umm Thuah anga an rem hnuah mithi ruang khu an dah ta a, kawti khuanin mithi ruang khu an dah tawh hnuah a chungah sawn an rem leh dawn a ni, thing. Tichuan a chungah sawn an rem hnan leh ang a, tichuanin thing awm ang ang an rem zawh vek hunah an hal tawh mai dawn a ni. A hau tak ang reng khawp mai a hna hi. Lehlamah chuan hei hi an culture a ni a, ringtu an la nih lo miau avangin an inphum ve ngai lo va, hetia an inhal mai loh chuanin anni chuanin inphum hi an ti ngai lo a ni. Tichuanin inhal dan pawh ka sawi tawh ang khan chi hrang hrang a awm a inang lo vek. a inang vek lo va, hnam hrang hrang te inhal dan te, an tih dan te pawh inang vek chuang kher lo a ni. Tun tum pawh hi umm Hindu ho dang te nena an tih dan chu a inang lo mai thei bawk e. Amaherawh chu umm eng pawh chu ni sela kha kha chu thu thu hran lo ni ta sela umm Kristian te thlir dan atang chuanin Inhal hi rapthlak a a tha lo na chen pawh mah mah erawh chu Kristian lohna atanga kan han thlir chuanin lehlamah chuan a thatna pawh hi awm ve a ni. A chhan chu hetianga kan inhal hian ram zau tak a duh ve lo va, inphumna tur tah khuan an halna ngaiah khuan vawi tam tak a hal thei a, thlan pawh hi zau deuh a ngai chuang lo a ni. A thatna lampangah chuan thatna ve riau awm. Tichuanin thingtlang ang lak khawm te te hian an han dah ta sap sap mai a, a chungah khianin thing pawh an rem zo tawh a, zo thawk khat tawh a, hetia thingtlang an dah a chhan hi ka hre lutuk lo keipawh a Mizoramah te pawh Kristian te pawn mithi kan phum dawnin. Kuang thlan chhungah kan han dah a, tichuanin lei kan han thlak thin a, a chhung khat hnai vai tena kan han thlak hmasa thin ang deuh kha ni ve ang chu maw kan ti ta ringawt a, tihianin thingtlang an la khawm a, an tawng khawm a, an dah ta sap sap mai ni chung ah hianin a ha hal atan hianin an dah ta thin a ni, a mak dangdai khawp mai. Mihring te hi tih dan hrang hrang chin dan hrang hrang hi kan nei a, thenkhat te tan a mak em em laiin thenkhat te tan erawh a mak lutuk chuang lo ve. An ni tan chuanin an culture a an tradition kha a ni ve miau si a le. A lai chungah khian. Tichuanin an kah kual phawt dawn a ni. Ang a, vawi engzah nge vawi sarih nge a vawi nge vawi ruk nge a lo chhiar chin tur tih zah chuan kah kual a ta chauh thin a ni. Khuti khuan kan hmuh ang khuanin meichher keng chung khuan an han kal hual te te phawt a, aw vawi thum niin ka hria, aw khutah khuan vawi thum an kal hualin ka hria, vawi thum an kal hual hnuah khuanin ah an dep kai ta chauh a ni, an hal ta chauh. Thin a ni. Eng dan nge chu ka hre chuang lo a, kawtia an kal hualna chhan chu ahh a ruang inchhung atanga an lak chhuah pawh khan ahh khawlaiah khan an in an an kawtah khan an kal hual kha hetiang chiah hian hetah pawh hian an ti thin a ni. Tihianin thlanah pawh hianin umm chaw te hi. an la barh a nih chu hetia hal tura ah thing chhep a an dah hma te hian tihianin chaw te an barh a chuan tui te an han intir vel a tichuanin umm zu in mi an nih phei chuan zu te an in intir a ah hetiang hian ah an ti thin a ni aw a mak ang reng khawp mai a rinna a thlak tak kan ti mai dawn mi an thih tawh hnu ber pawh a chaw la pek ṭal ṭal te chu turu tui la intir hram hram te chu umm rinna kan rinna hi a in ang lo ve khawp mai umm an dep an dep tan ta an dep khu luah hluah tawh mai hei helai putar hianin ah thei thei te. Thei hmangin umm thei hmangin a chhungah khuan zu zu a awm a zu zu khuan a theh dawn umm thing an halna chungah khuan a la vei khawr zui leh nghal a aw umm a theh ta aw zu intir a nih kha ah. Zu hi an culture ah a bet ve tlat a, lehlamah chuanin a Mizo te pawh hmanlai kan pi leh pu te nunah khan zu hi an nunah khan a bet a, thil tih ho na hrang hrangah zu kha an an hmang nasa em em a ni kha. Tiang bawkin heng ho te pawh hian birthday lawmna nikhua te pawh hian zu a bel bel te hian a ring lo mite a phei chuan a bel belin an chawi chhuak a, eng khanin ah a hmei a pain an inho thin a ni. Tikhuan khu an fate khuanin. Tui tui an keng a tui no hawn chu an halna a sirah hian tui hi an leih deuh deuh mai a ni engati nge khawti khawn an leih ka ti ka zawh chuan in a an thlarau an thlarau mithi thlarau ten an tui a hal ang tih an hlau a nih kha ti ringawt mai a ah tak tak chu maw tak tak ni ang chu maw an tui chu hal khawp ang mei an mei an duah bawk a tiraw. A khu tha hluah hluah tawh khawp mai eee a khu pawh a tha e a tha e. A kang nasa tawh khawp mai hei hi 12 vel atang te an hal tan a tlai dar nga dar ruk vel thleng chu kang turah an ngai a hianin a kan zawh thleng rak chu kan awm ta lo a chin hi kan han. En theih chin chu a ni ta ni a. Hei ve thung hi chu aw kum tam tak a an hal tawh na hei an chhung thenkhat te a ruhro a nih hi thi an mithi ruhro an dah khawm a tiang hianin an thlanah an dah khawm thin a ni. Heng te hi chu a awm ruh te a nih hmel khawp mai a awm ruh te heng heng te hi a ban ruh te. A niang kut zung tang ruh tih dawn la lian si aw heng te hi ah aw heng te hi a awm ruh ni awm tak a ni a awm hnuk mai a pawisa thir te a awm bawk a a awm hnuk mai a ruh ro te hi an thlanah hianin pawisa te pawh hi an dah thin a ni tih han ruh ro te zingah hianin. A hran pahin thlan lung an phun ve ngai lo a, tiang ang hian thlan an halna hmunah hianin ah an siam a, in te ang deuhin an siam a, chutah chuan an ruh te tih hian an dah khawm ta thin a ni. Hei hi an tih dan ve a ni e. Awle, khang zawng kha kan thlir ho thei chu ni sela, inzavai hmuhnawm min tih ngei ka ring a, khawngaihin like leh subscribe te kha min rawn tihsak dawn nia u.